Hmeichhe thenkhat te hian an kum engzat pawh ni se mi hip theihna bik riawan nei ti ilo hringa em nulat leirol thalai pawh ni lo mil tha tia soitur pawh ani kher lo mai the ma se ama a thil emaw om tlat Mipa te mit hip tu abula om chak tir tu le mu non le chak ngoi siam thei tu anei tlat hei hi thil thleng palani lowa wan nei wang phei chu ni lo le zwal heng Hmeichhia te hian an nuna an lo chom nun ti dan le che dan bik an neya chu chuan hnol thei mia lowa siamani mi hip na dik tak hi mela emaw makeup man dan le thomnoman to in bela te in ngat lo nangma atanga chuak chakna energy ichet vel dan le nangma I in rin tok na khan midang te hip thin zok ani he video a hian Hmeichhe satli atanga theihngil theilawa siam thei tu che chet dan tur then khat kan soidona kan soi angini ti ni chuan thil in thak dang lami hmungha lang amasa in channel subscribe like comment le share ba ka hype ko o Hmeichhia te eng thilin nge langsar taka siam thin mitam tak chuan kumno panna emaw taksalan dan ni in an ngai thina ma se hei aya ril zok dai ani Hmeichhe thil pal tlang tam to life experience nga to tak te hian kumno pang a in mian hip fo thin engwange kan ti chuan poisa po lei theilo mani in rin tong na dik tak anei tlat tungi ani ain she chianga midang te pompuina zong ve roi lowa a hlutna shia a nget takina ding china he mani in rin tok na hian midang te hip thin hle ni ahun kal to a ton shet te chuan a cher siam to a eng thil nge adu a she chianga adu lo zonga chuan ti lui thei ani lo hei wang hian abul hnaya om tur thian thlan po a film khorin midangin an ngai sak po amamo vak to lowa ama atang chuan chakna thasui energy angchi moi takle mi hip thei em mai aran chuak ani na zong atilang ngal vek ngai lowa achung chang shat bel chak om takin om chin chu thuruk chu ni Mipa te hi Hmeichhe pon lamlan dan chawin hip ngai lo chu Hmeichhia atanga chakna thasui energy lo chuak chu anma ni ti phur tu birani han ngai tua ma te engwangin nge mi zong in mil thatian soi loi po ni lem lovin engtin nge Mipa te zong hi khom tlat si ache dan te tong dan te mi zinga an om dan te hi a mu nom ngoi bigani hetianga om hi Hmeichhia ina thiamani chuan Mipa te chuan an hoisan thei to lo anbula alo om ve ringot po khana thi phur do a engma ti vengai to lo ami hip na thasui chuan na thok vek to mai ni chanchin lom om tak mai chu he thil hi pian pui ni lowa thil chin than habit le che dan chen khat Hmeichhia zong in anin zirve thei vek ani tuna chuan Mipa tia ngong I nei thei dan ishi to buka Mipa te nan thlir dan che thlak danglam thei tu ko shilang che hetiangai ti ni chuan thil in thlak danglam chui hmungha lang ti ka chiang ani ama sabera chuan mani in rin tok na confidence hi nangma an hmu masak berani mi in isamte I thomno te emaw I in cheina makeup te an hmu ma khan mani in ring tok kim ti kha an hmu masak berani Hmeichhia mani in ring tok tukami hip thei om chuang lo chu I kaldana te I tong dana te le midang zingai om dana te lang chin Hmeichhia a hlutna ria chuan midang te nan pompuina anga masak photangai lo anun pui top maya parvul turin midang phalna ma mo shan lawani ti hian ngai tua chinang Hmeichhia pahni omna rum pakhata lut angin mithla chinla pakhat zok chu mel thakop mai ma se kun chala midanga mel lawa nuam lo ti mel takina omani pakhat zok chuan mel that lama chuan tluk lo takani ma se in ring tok takina kala mi an mita takaina a omna tur hmuna tak omni in alangani tu zok chuan nge midang te hi pa irin le in rin tok na hian midang te ilama hi pa alom om na lai tak chu ipian puya ni ngai lo in zir the ni a ini na turi ni thlang the ni he thil hi zir chen na poina fin fiat thlapa Webster University te zir chen na chuan khotlang te na mil thawak lo po mani in ring tok tak chu mi hip thei tak anga mu an ni thina ni achan chu in rin tok na hian lutna ka nei ka duhzawng ka shia a midang te min pompui kher kamamo lo ti a pholang ani he chakna thasui energy hi mu the ni lowa a hriat chi ni in engma ti ngai lovin midang te ilama a hip chin engtin nge kani tin nuna kaman ve angi ti chuan hetiang hian tiro iche dan shimshima tangin bulchan la om phowa le dak de uwa in kalro I taksa che zia khan I tung kam a in thu soi ring zo kun de ngul le leilam I bi de ngul ringani chuan in rin tok lo na tar langani tum nei takai che velani chuan khovil ma nangma in ring tok ani ti sha tirani
muang le fiat takin tong thin ro Hmeichhia mani lu zowa te chu an tong zot ngai lowa thil engkim soifia vek an tum ngai lo atong kam chuak chu afim khurin ngai twa lok thlapania adam thlupin thila ti thei le chin khoi hmuna po ni se mi puizinga ti na ani emaw ni tin I hun mandan pa ngai po ni se lansar hlaumia lola I omve ni ti sha tiro khovel ma I in lantir dan ang zelin midang ten an dor chinang che ti hi shreng ro mani indu thiam ro mishing te hi sha chian lo sha chakna in kan khachin engtik lai po biak theile man lu tukini chuan mipa in an re san da yang che hei hi thil thleng palani lo mishing mi zia bet tlat ani zo Hmeichhia midang te hip na nga chuan midang ten ngai ven se atingai lo ngai ven be se na phi roi lova ril runwam taka om turin mi pafak na mamo lo a hlut na chu mipa in an ngai ven na le ngai sakna a in ngat lo ti a she chiang Hmeichhia thei lo te chu midang wa be mas zor thin ni lovin midang te tan biak chak om taka om thiam te an ni hei hi tinge poimo kan ti chuan mishing te hian kan nei thei lo tur nia kan sha thi kan ngai lu thin ani mipa ina du huna abe thei don chi ti a in sha chuan a be khat tialang chenga angai sakna che re ang ma sei hlat deuh hleke mo inge thleng tur ti a sha chian lo chuan angai sak nga lang che hetiang hi inuna a thleng fo ni lom ni message si thon masalawa a message po I chang khat viawani chuan chupa chuan ron bezing so tang che nangma biang nan chuan lam sang zong thina ni adikem a chan chu thil nei ol samlu tuk chu I tom lova phur omna omlo ma se thil chiang lo tak chuan phur na min pachin mi pa ti hian chona ma chon nuaman ti shet lo ram da yan chaka I hun lu tak chang turin abe angai ti in shet khanwa ti heta tak hiani thiltihtheihna tur puwar chu om amaril runom na turin mi pa in ngat lo Hmeichhia chuan anin kar thunun vek chin ni tin nuna engtin ngei manang biak thei rengin om su mi pa in adu huna abe thei chia in shiani chuan I hun kha angai hlu lo sotang puitling le zo om takini ti tongkam ni lovin I che danin lantirla mimal nuni nei ve ti sha tirla I khovela chuan adu chuan a tel ve theya ma se laili center ber ni lo ti lantiro hetiang hian ngai nat om takin iti thiamani chuan ngai sak nei dil che na ngai lawang angai sak emang che be boy chen lovin hun ol pela nangma ngain lunglen na huna neinga engei ti angti te sha ta chak ngoi mayang nangma be masatua achang chuan trantirla nileng lengin a message lo chang reng lola nangma ti hlim thei tu thil dang te ti vero ma ni chawanwam ti taka om zirla Hmeichhia in mani chawin nuam ti takina om thei ti lantir chuan mani in enkol thei takani zia lantir ni mani hlutna in sha chiang te hian midang ten hip chin mani in ti dan personal style nei ro ilan dan kha poimo khop mai ma se mitam tak rin lo dan ang dewin ani Hmeichhe tam takin tunlai takai in chen dua midangin an hmu thei nan thomhnuman tole bran changkang tak in belangai ni in an sha chin ma se thu dik luan tling ani lo I thomhnu hak wanga lang sari ni lowa I hak dan zok khani Hmeichhia ti dan bi personal style nei chu in ring tok le lu zo takina che chin tunlaian waringot hak ve tum lowa ama in me zonga thlang thiam ani a style chuan a chungril chakna chu a pholanga hei wang hian mi zinga sha ta hlo bik chin midang telan dana copy ve lawa adang lambik na lantir zo Hmeichhia a in me zong tak le in rem thlapa in chei mu chuan imita langa lang engma a soingai lo a energy chu a chiang hal vek ani psychology today te zir chian na chuan midang te hip thin te chu an lan dana ni lovin an om dan che zia ani zo Hmeichhia ama style nuam di tak le in ring tok taka in chei chuan Hmeichhe mel thatak ma se in ring tok na nei lo a in clear tu anga jok thin ani midang te hne thei tur style nei tur chuan thomhno I in me zong thlang thiamla kanin me zong in angvek lawania apian shape le puan fabric I moina bel cha thei tur le hak nuam tur thlang thiamla ria chumba te mo thau lamini chuan akong fek omin I piana tinal sotang sang le chiar lamini chuan thomhnu thol lam deuh in me ang rong color hi apoimo in chakna thashui energy big nein imu te mo ini na atar lang thei asen hian hoi sen na le phur na lantira mi mit ilak du hunata na tha adum hian thil chiang lo le zaom na lantira aching thei lo avar hian rem na le rin omna tilanga ibula omte thamwan na pe
navy blue hian fin na le shwai tu ni na lan tira thuril tak soidoni na tha isam le makeup po ipian me zong I thlang thiam tur ani nal takalang turin makeup cha takemo hairstyle dang dai tak emaw lo nang mani nei sa tinal zwal thei kha poimo ber muisen hian ngai nat omna le inrin tok na bila vun shisel le nung tak hian makeup cha tak ain mi a hip zok email pian me tak haircut khan thil engkim thlak danglam thei perfume man biak rim tui tak apoimo hlea thil rim hi midang min sha reng tir tu ani theya nangma mil tak rim chuan I omlo hnu thleng po in nangma a sha chhuat tir thinang nal takalan ringot ani lawania I om ngei ti sha tir na lamani zo Hmeichhia ina style a sha chiana konfi takina omani chuan midangin an lo shenghal nal mai ani Hmeichhia takin omro Hmeichhe chakna feminine energy hi mi hip tulian takani Hmeichhia takin omro thi hian intino le chaklo mil takin ti na ni lo alit ling thokani midangte tharum telmia lovini hne theya dilmia lo malai dongang umzui lo mala I hip khomang Hmeichhe chakna feminine energy chu ithil duhzawng chuan nor lui emaw engkim I thu hnuaya da vek lo mala aron panang che he Hmeichhe na hian midangte hip sa to a Hmeichhe then khat chuan midang hip tur chuan engkim an mani in ti vek tur remon tia atong chak beran changa Mipa umzuin engkima ro mannan siam vek thin ma se thil engkimi ti vek ani chuan mipatan ti ve turom to lovin changkaina anei to lova achuang derani thil engkim thunun vek itumani chuan nangma engkha chuai theni Hmeichhe na pai omani chuan midang teril ru thlamuang takini hi pa nor lui mia lovini kianga oman chak thin University of California jerchian na chuan mipa te hi Hmeichhe dam dap le no hnap te hian an hi berani mipa zok chu ma shwai tir thinla ro manna engkim siam tu ni tumlo la ma sei duhzawng chu soive thawang che zaidam le muang takin chongla ioki kha I Hmeichhe chakna feminine energy manro poimo ber pakhadani chongjung jung lovin ngoi hun shiala chu chuan angai ventirang che hadam taka lodon son le zaidam taka omithiamani chuan mipa te chui hi ngal mai donani in hip na hi kum upat le upat lova ain ngat lo chakna energy thon chua vek zokani churil thatna tak tak chu I melan dana ni lo khovel I machon dan te I in ring tok na le I energy pek chua khani zo soitur dang tam tak alawma ma se du tok le shi phot mayang o channel subscribe like comment le share ba ka hype ko o